Hey guys, kasi ang khan hey kumin chu athar hi leilaw ram kan tum ta heng hawi kan Christmas decoration hlui ania kan in chung hi hey ti hi ni ta mo kan ron ti kwal kan ron sing song soi vel do ni he anh ti mo okay chon den ka ke ma ka pui ve don ve a do ti pa min pui ve don ve a okay ani chonin ama saber in solaya chu ka pai lo nan min ti lui ko chu papa hi chona pai lo nan in ti lui nei na thok nga ya ni chu min no ko ta lo ila I'm so happy. da yang shi da to de mai sang này ato rồi mà không thấy lần tao có làm sẽ đấy này ngay đâu nhỉ đấy tao ta sản ra con không tao ô kha Christmas putar lom na kha em bị áp lực thời tiết rồi mà anh chỉnh nó không nhỉ om turnan because of Christmas Day. No, I'm a baby. It's a Đã nghe môi đỏ lộc. Stop. Ê. Môi. Môi. Okay. No. I did it on the time to put it on our Till I met you, I started dreaming.
Hey guys, thì hiện in hay in mà si in chei insum lam pang hi chu du tok ve phata chei le sai nu kumin chu sung le pai kan sen lo ber kuma ek ba kan label lawa label lo ti la hela ya fireplace chunga ris atung chi kan da cha he kan la ya hi ni a ta hati hian in chuak ta ni chu kan Christmas decoration chu dia thim karan lan alan da da ni amo em ani What's up? Hey guys, hey kan mas in chei zo hi mo ka ha tu kan ril tram tu hi zan lai cho kan nei don ni chu tun hi dar som pha da ri do ma ha hi kan ti ve ri tuk ta mo chonin kan pa ne na hen min duat ka dil ta pa apai phak la chu min siam sak ve ni hi ka ke te anna ting nam la min jin san rai boga he min ti duat ve ni thei don sin thon jang ni siam don na ye ve don me okay eta hen pa ni lu don ni se hai ti don tok ai chau i lang tuk sia kan thau thhlawt nan a kan video ma sak se an khanin hei kumin chu le hanin label lo tal kan tum boka a luite kan mangna sa a ti hena to pa chan kan in rem chuak ve ta ne kan room atang bul kan tlanang a helaya blanket te hi chu le ka lei ve ta ti lawa hi chonin I love you more ti lai tak te kha heng lai he ati Christmas durin hei te hi ka han bel deu zewa ti khani maya ti lawa chonin ne hi mut na bul nia chonin hei lai he papa ni kan room final look chu ni der mai ne tianin hei ardi le chuan te room a lut ve taila hi hman kuma ke ma siam chapanya ti chon hemi Christmas tree po hi kum danga alem te ne lai ra ve thei thaw plak bo na thui lu to ka van kan bo sak ta lo me ya ti hianin hei ardi hei ate pani room ne thim deuh zan na chu thim deuh mai the ne chonin hei duati room ne halai po hei Christmas tree ne for unto our Savior is born is the most wonderful time of the year tin he ni po hi hei tleirol ve tan ton ok tuk jing sukul kal ma thin sia tu hen he sabte ti sa ni mui chur me hei kan living room kan chei chua dan chu ni ta ni chawkalam pang chu kan chei lem lo ati chon heng lama thingkung zong kha he lama hen ti hei do kan hnung lama kan da khom ta ti hianin a chung Christmas rei lo boka angam da ta ne ti chon hei hi kan dining table kha ti hianin chuak ta la hi ke kan he kan in chung mai kan tiang lak ne la hi ke chan hei kan dining table kha ni tama ti chuanin kan in chung lam han her don ta ila
ti hian in thut na te kan han rem son vela chan chu amah thu hleng kan dang bawk kan da chuan fireplace hi kan chon lo palang kan tia fireplace mai hi kan ti eng lok nge a ti hian fireplace lampok kan hoi rem jok don kan tia ti hian in chuak ta ni chuan hei po hi table runner ti hian ka table runner hi la hi candle da na turania a candle tak hi ka candle sen ka nei lo sen da ka du box ya hei vel hi ni ta a ti chuan hei ka Christmas tree chu ni ve ta a detail de wing an lang yo ya noi ta per hi train nia chuan hei Christmas putar hei dian alone na chu ka chau the a beng cheng ka ti deuh thina no pang nei lo na chu no pang nei lo ti la ka ti jak chu a chai roll le khoi roll hi ti hianin Jesus is the reason for the season. Merry Christmas, you all. Believe in the magic of Christmas. The he can Christmas tree. And Christmas tree he fits her a sang anima. So until fireplace and yeah. Joy. Yeah, young thei na na betri dong ani don hello tim there. Ti chon hai hang te hi. Laina man mana changa ta to ho ka. Hei te po hi atlia ka. Anoi la mi he lai he. Super glue te ne na kan air level ani he. Ti han creative ve de lek te khanga ya. Hei hian u now li represent tu nia. Ti hian hei hi kan fireplace chung. Ani ta ni chu. Te chuan heng lampang hi nutcracker sang tok le Christmas tree ho te ni a. Chun halaya pangpar hi kum ni kalta ka chei ke ma khoi ve nge ya Nikum kha kan in lei vel boruak awang khan Christmas hi ka chei thei lo a chei rem chang hman ta lo wang ka chei ta lo a kumin chu chei ka chak to le to kan ngak thei ngang to lo ti han kan chei chuak ta ni tu cha ke ma hi Christmas eve a piang kan i wang nge ni do ni Christmas hi ka tlan riao zola chung vel chu kan ni Hei kan insum chu ni he ti hian a eng chho tan chi ani kan ti velak vel pa ti hian in mai kan tha chuan ti hian alang ta ni achunga mi khi battery kan thlak le chuan ki double A size ania ka tina battery ki ka thlak chuan in a eng vele a ti zong hi ni hei kan joina coffee table nen dining table mi zok ero hi chu hei eng om lo ta ma ti chuan hei kan basement a hianin kan decoration a chawng ho kha tian kan an hno khom chho vela ni plan ho nen hianin For 5 years, he finally bought an endoscope and spotted this small white object. Noel. Tim. Hei kan in nuai. Mun ania. Zana chan mai hi lo eng che lo ani he. Kalon ta se tun Rafaela Roma. Rafaela Rom chu ha khum nen ti hianin heti pali hi ka da sak ve ming te in chu zong chu ne. Joy ti la hei hi. A chuanga. Kati zong kani boka kan polam decoration chu ani na kan non ti le tura ngai tai la. Timbe. Thank you for watching.